September nili, Josepha, Tichuan leiah hian chi thlah te zuah sak tur che u leh chhandamna ropui takin nungdama ka awm tirna tur cheuin Pathianin in hmaah hian mi lo tir hmasa a ni. Chutichuan heta mi kal tirtu hi nangni in ni lova Pathian a ni zawk e. Ani chuan Faro pa ah leh a chhungte zawng zawng hotu ah leh Aigupta ram zawng zawng roreltuah mi siam ta a, Genesis bung 45 chang sarih leh chang riat. Josefa hmanga Aigupta mite zinga Bible sakhua hriat tir kha Pathian ruahman lawk dan a ni. He thu hretu rinawm hi Lalte rorelna hmuna Krista aiawhtu tur a ni a. A la tlangval laiin Pathianin mumangte hmangin Josefa hnenah thu a sawi a. Dinhmun sang tak a la luah tur chu a hriat lawk tir a. Josefa unauten mumang lo thlen famkimna tur chu dal tumin salah an hral a. Mahse rawng taka an chetna chuan sawi lawk anga mumang lo thlen famkimna chu a thlen tir ta zawk a. Pathian ruahmanna hnawl dan zawnga a tum dodaltute chu eng emaw chen ding chang ta zawk angin an lang a ni thei e. Mahse Pathian chu a thil ruahman tipuitling turin a thawk a. Lei leh vante chunga roreltu chu tu nge tih a lantir dawn a ni. Josefa khan a chunga thil thleng, Aigupta rama sala hralh nih kha chhiatna rapthlak ber a chunga thleng angah a ngai a. Mahse, a pa hmangaihna thlazar hnuaia a awm lai venhimna a dawn ang ni lo. Pathian rinchhanna neih a tul zia hriatna a nei ta zawk a ni. Josefa chu Aigupta rama hruai a ni a, thil chiang tak pakhat chu, Chung lungngaihna karah chuan hmel hlim a pu thin kha a ni. Pathian thuthlung bawmin Israel te tan chawlhna leh hmuingilna a thlen chak ang khan Pathian hmangaihna, Pathian ṭihna nei ṭha lai khan Aigupta tan malsawmna a thlen chak a. Chu chu chiang taka tarlan a nih avangin rawng a bawl sak ṭhin. Thiahhlawh atana leitu Potifara chhungkua chu malsawmin an awm tih hriain chhiahhlawh aiah fapa angin a awmtir ta zawk a. Pathian thil ruahman chu amah hmangaiha a hming chawimawitute chawimawi ve thung chu a ni a. Anmahni hmanga Pathian an chawimawina chu anmahni chungah vur a ni ve ang. Josefa nungchang kha a dinhmun san vangin a danglam ve ngai chuang lo. Thil tha tih kawnga eng chu fiah taka a lo en chhuah theihna tur hmuna hlan kai a ni a. Pathian malsawmna chu chhungkuaah leh ram lamah pawh a lang a. Potifara chhungkua mawhphurhna zawng zawng chu a chunga nghah a ni a. Pathian hmangaiha a ṭih avangin heng thil zawng zawngah hian rinawm takin a ding nghet tlat a.